turtuma kan Thawnthu ngai thlak tur chu HMANGAIHNA SERTHLUM PATHUM ti anih Hman lai hian lalnu le lalpa hian oma fapa nui ngai reng lo hi an neya chu chuan lalnu chu atilungai thei hle mai thina chu wang chuan pathian in thuron alo pek thei ngei a beisei wang chuan pan atum ta ni pathian chuan thil engemaw atinui thei tur ngei tua turin alo hrila lalnu chuan van doi thlak takin bela hriak ti lo chu engmah nei pawh ka nei lo atia pathian chuan anih chuan hriak chu a momo te hnenah semla chu tiang momo chu mi tam takan omang a then kal kun deuhte a then kal ngil deuhte a then jang kul te chu tiang mi hrang hrang an lo kal chuan i fapa chu alo nui mial mai thei sin alo tia ti chuan lalnu chuan bela a hriak a nei thu le adu opiang te chu lo kala ron la turin thu a chhuah ta ani chu thuan hria chuan mitin reng mai te chu man hmo takin an lo kal ta a far top rak thleng chuan an ron la ta hloma a top bera chuan doi thiam pitar hi lo kala lalnu hnenah chuan i hriak tlema zawng chu min lo pe ve ra che ti in a ron nge na lalnu chuan o a zo vek tawlawm engmah ka nei tawh lo ti in a lo changa ani na taka chuan lalnu chu a thin rim hle mai a chan pawh a fapa chu ala nui lo cheu wang ania doi thiam pitar chuan lalnu hnenah chuan bel chhung chu kalo en te ang ati hrama lalnu chuan bel chu a han honga pitar chu bel chhungah chuan a lut ta a pum mai chuan a mom ta em mai a chu vele lalnu fapa chu anui ta kya mai a chuta pitar chu lo chhuaka lalnu fapa hnenah chuan HMANGAIHNA SERTHLUM PATHUM i hmuh hma chu hlim ngai suang che atia chuta tlangwal chuan anu hnenah chuan kanu HMANGAIHNA SERTHLUM PATHUM ka zon hmuh hma chu ka hlim ngai dawn lo ani hi atia anu chuan ka fapa du tak engtin nge HMANGAIHNA SERTHLUM PATHUM chu i zon hmuh thei anga alo tia ma se a fapa chuan kal atum tlat mai sia ti chuan a sakora chuan a chuanga akal ta a topa chuan gate lian pui mai omna hi a thleng ta hlol maya chu gate chu a han kika mi tu emo hian tu nge ni a ron tia tlangwal chuan pathian siam minung ka ni ti in a changa a chunga lo om chuan kum hei le chen hi helai gate ta kom chung hian tu mai nan la ron kik ngai lo a ron tia lel fapa chuan lo hong ro pathian siam minung ka ni hi a han ti le a ti chuan putar chu lo chukin ge chu a ron hong ta amit vun chu a ke thlengin a wai dur maya lel fapa hnenah chuan ka fapa khung fok te khulala kamit vun te hi min han khai chin sakte atia lel fapa chuan hril aniang chuan a han tia chuta putar chuan ka fapa helam lama te khoyang e kalituma ti in a han zota lel fapa chuan HMANGAIHNA SERTHLUM PATHUM zong turin ka kalani ti in a changa putar chuan chulam pan chuan mi tam tak an kal to thina tu ma an lo kir le to ngai lo asin le to ngai lo chu i du vem ni ka fapa heng thing tang te hi lala doi thiam then khat an kut hmanga an oven lo hi fi mek te hmuanga heng thing tang te hi pe la an kal tang tir mai ang che atia lel fapa chu lom hle maya ti chuan thing tang te chu la a sakora chuan a chuanga akal le ta zel ani rei tak chung akal hnu chuan a topa hlataka doi thiam ho lian tak mai alam pana local te chu a hmuta maya chu vele a thing tang ken te chu an lama a the thla ti chuan chung doi thiam lian tak te chuan an kal tlang tir ta a jin kong chu a zo chhun zom le ta zela gate a hmu aya lian jok chu a hmu le ta a hma ang tho chuan thil a thleng le a chulaya putar chuan eng po ni se ikal don tho si chuan heng hrui te hi la ro ikal konga doi thiam ho an sam phiar hmanga tuilo khai chhuah tum te i va hmuanga heng hrui hrual te hi i the phei don nia ti chuan an local tlang tir mai ang che a lo ti le a chu putar soyang chuan thila lo thleng veka
lalfapa chuan doi thiam ho chu a kal pel le ta a hnu dewa chuan gate a hmu hnun zawk ai pawh a lian zawk chu a hmu le ta chulai hmuna putar chuan a hma a hmu te ai ma a sei zawk mit vun hi alo nei ani chuan ip a chhunga changthawp awm hi alo pe sathau khawn alo petel boka a hnenah chuan he changthawp ip hi lala uilian tak tak i hmuanga heng changthawp hi an hma i the anga an kal tlang tir mai ang che chumi hnuah chuan gate lian tak a kalna tala te pawh tui ek room tawh te hi i hmuanga chutah chuan tower i hmuanga a chhungah chuan hmangaihna serthlum pathum i hmu mai ang chulai hmun chu i thlen hunah chuan he sathau khawn hi lala a tui ek laiah chuan tha takin i tat dawn nia tower chhunga i lawn chho chuan pereka hmangaihna serthlum pathum inkhai chu i hmu mai ang chutah chuan pitar pakhat fapa hring ei nei pawh i hmuanga a fapa hring ei chuan chulai hmuna Christian kalte reng reng chu lo ei zela i hriamaw chuwang chuan i fimkhur hle tur ani tiin alo hrila lalfapa chu hlim hle maia changthawp awmna ip chu a la a sathau khawn pawh chu a la a tlan le ta rei taka kal hnu chuan ral khat atang chuan uilian tak tak hi a hmu an kate chu zau tak tak a angin ama rawn eitum chuan a lampanin an rawn tlana an hmaah chuan changthawp chu alo the an kal tlang tir ta ani a kal le zela tawpah chuan gate lian tak mai tala tam tak tui ek vek tawh te a kal awmna chu a thleng ta a sakawr atang chuan a chhuka a sakawr chu gate ah chuan a thlung te tala te chu sathau khawn chuan uluk takin a han tat kual vela engemaw chen a beih fe hnu chuan a in hawng ta lalfapa chu luta tower chu ava hmu ta a chhunga ava luh chuan pitar pakhat chu ava hmu ta ani chuan ka fapa duh tak khoi angei kal dawna engti turin nge helaiah hian i lo kala fapa ka neia ani chu hring ei ania alo ei nge ang che alo tia chutia soilai mek chuan a fapa chu alo hawta pitar chuan lalfapa chu khum hnuaia a bih ruk tir ta ani mahse hring ei pa chuan in chhungah chuan mi tuimaw awmin a hretlat mai sia alo luh pa chuan gein Christian rim ka hria gian Christian rim ka hria a rawn tia anu chuan ka fapa heta tu man awm hlei nem alo tia mahse fapa chuan a soi ngai chu a soi reng mai sia chuta anu chuan a beng chheng reng mai chu ngoi tir nan satlang hi alamah chuan a the phei ani chuan mi a ang mai hian alo ei buan mai chutia ai buai lai chuan chunu chuan lalfapa hnenah chuan hmangaihna serthlum pathum chu a pe chuti pa chuan lalfapa hnenah chuan la rawh le ka fapa rang takin helai hmun hi chhuah san ngal rawh le a chan pawh a satlang ei lai hi a ei zo thuai dawna nangmah pawh ei ngal che a duh dawn ani a tia serthlum pathum a pek hnu chuan a inchhir le tih ngeihna hret a si lova kailon te paithla ula tala te nor som ro a ti chul mai tala te chuan kan ti lovang ani chuan sathau khawn min pesin an lo tia pitar chuan uite asa kha ei ro a ti le tuara anni chuan kan ei lovang ani chuan changmin pesin tin an lo chang le chuta lalfapa chu a sakora a chuanga rang takin a tlan ta pitar chuan doi thiam rek hlum ro tin a han au zuya doi thiam chuan ka ti lovang hruimin pesin a tia chuta doi thiam that ro tin a au le doi thiam dang po chuan ka that lovang thingtang min pesin tin a lo chang le lalfapa chuan a zin kong chu zo zela a tui chu a lo hal ta hle maya ti ngeihna a hrelo hle mai bawk si a tawpah chuan serthlum pakhat chu khe mai a tum ta ni a han khe vele chuan a chhung atang chuan nula hmel tha em mai hi lo chhuaka a hnenah chuan ka hmangai intur min pero a rawn tia lalfapa chuan ka hmangai engma intur ka nei lo tin a lo changa nula chuan ka hmangai ka thi dawne a tia a thi ta ngala lalfapa chuan serthlum chu paya a zin kong chu a zo chhun zawm le ta zela reilote a chuan a tui chu lo hal le ta hle maya
amang ang chuan serthlum dang chu a khe le ta a chunga tang chuan nula ama mi ai po hmel tha tak mai hi lo zuang chuak le a ani po chuan tui in tura ron dila lelfa pain pek tura nei lo thu a lo hril chuan a thi ve le ta ngala lelfa pa chuan a le peka chuan chan ka du to hau lowang ti chungin a jin kong chu a zo chhunjom le ta ni a tui a lo hal le chuan tui omna a thlen ma chu a ngak ngat ngata tui omna thlen ve le chuan a serthlum la nei chhun chu a khe le ta ni ama a nula pahnih te ai pawh na sa zawk na sa taka mel tha zawk hi a lo chuak le ta tui in tur a ron dil ve le chuan tui a lo pe ngala serthlum atang chuan la chuakin a sakora chuan a hlanga in lam a pan pui ta ni an in an hlat vak to lowang tia chuan lelfa pa chuan dula hnena chuan ente solai thingkung pahnih omna sawn engemaw chen chu ka hnu chhia hri che angai ani atia thingkung pakhat zawk chu rangkachak hna a neia a pakhat zawk chuan silver hna a nei thunga thingkung pahnih inkara chuan a thut putna tur nuam tak a siam saka tuna chuan kanu hnena nang ka hmuh thu che hi ka va hrilanga nupuia nei tur che in ka lo let le ang atia a sakora chuan chuangin anu hnen lampan chuan a kal ta ni chutia a kal san hlan chuan nula kianga chuan doi thiam pitar hi a lo kala nula hnena chuan ka fanu du tak isam kha ka lo khui sakang che avatia nula chuan angai lo ve ka du lo mai nge a lo tin a lo changa pitar chuan ka fanu tite isam chu ka lo khui sakang che a ti le thina nula chuan chutia asam khui sak adil se ka wang chuan aning bok sia a topa chuan asam khui tir chu a phal tange nge ni chu ramhoi pitarap thak tak mai chuan nula chal le lama tanga a le lam hoi zong chuan pinin a vita chu vele nula chu thurawa chang ta ngala a thlok po ta ngala a lo thut mutna chuan chu doi thiam pitar chu a lo thut ta mak bai ri chuti lai tak chuan lelfa pa chu anu hnen a thleng ve ta anu chuan ka fa padu tak khoi angi kal de ya khati chung zong khan eng tengi ti thina ti in a lo zota lelfa pa chuan I mo kanu pui tur han mel that zia mai chu han tia anu chuan ka fa padu tak khoi angi ron kal sana ti in azot le a lelfa pa chuan kanu du tak thingkung pahnih inkara ka om tira karon kal sana ni thingkung phat zawk chuan rangkachak hna a neia a ra te chu silver an nia thingkung pakhat zawk chuan silver hna nein rangkachak ra a nei thunga ti in a changa lalnu chuan roi ro pui taka buat seya mitam taka soma sakor to lai lir tam tak nula va hruai na tur a buat seya ti chuan an sakora te chuangin sakor to lai lir te nen chuan nula hruai tur chuan an chuak ta ma se a hmunan va thlen chuan thingkung pahnih inkara chuan pitar hmel che em mai vun chuar hnuk mai hi an va hmu ta mai a chunglama chuan thu ro var hi a lo fu boka lelfa pa han khongai thlak tur zia le ril ru ha tur zia chu I hre thiam mai ang chu pitar hmel che deuh mai a han hmu ta ka chuan a zak hle mai a anu le pa te chuan a lom nan ti in chu pitar chu tolai li ra chuan an thut tira in nei roi an lo buat sei na lal in lam pan chuan an hruai ta a lelfa pa chu angwin alungai hle mai a ma se anu chuan ka fa pa ngai to lu tuk du su alo mel thale mai dona lom ti in a han hnema ma se lelfa pa chuan ei tur lampo a ngai to theilova tong po a tong pe lova mi khwal te chuan do kan bela chuan roi an kil thap maya chu ti lai chuan thu ro chu chauka veranda chuan ron thloka ei siam tu chu mu thu sela sahem min tur te chu kang sela doi thiam pitar chuan engma ei theilo ro se ti in a ron zaya mi khwal te chuan ei siam tuin an do kana an sahem min ron chhop phun chu an lo ngaka reingel nga an nga po chuan ei siam tu mel reng an hmusi lova atopa chuan an thova chauka a chuan an kalta a chuta chuan ei siam tu chu mu in an va hmuwa an kova atopa chuan ron harta a ma se reilo te a chuan amu ta chuak le ta em maya a chunga eng thil nge thleng ti po a hrelova
mahse din chhuak tak ngial pawh a thei lova chutah thu ro chu varanda chuan a lo thlawk le a ei siamtu chu mu thlu sela sahem hmin tur te chu kang sela doi thiam pitar chuan engmah ei thei lo ro se ti in a ron zai le ta chu vele chuan ei siamtu chu mut chhuakin a lo zem le a amu hil le ta ngala mo nei tu chu balcony ah chuan a va chhuaka thu ro chu a ron hmua a hnenah chuan kokula hmel tha heta hen local la kalo en te ang che atia thu ro chu a ron kal hnaya lelfa pa chuan a lo mana a han chul vel pa chuan savalua pin lo in thiat bur vu mai chu a hmuta pin pakhat chu a chala a lo oma pakhat le chu a oma a lo om boka a chala pin chu a phoi saka a chul le a oma pin chu a phoi le ta ni chu vela thu ro chu nula hmel thataka ron chang le ta a hma ai na sa zokin a lo hmel tha lelfa pa chuan anu hnena chuan a hruai ngala hei kanu pui chu ni e atita anu chuan nula hmel tha em mai han mu chuan a lo lom hle maya lelpa po chu a lo lom em mai boka toy thiam pitarin a lo mu chuan a hlau lutuka min throi bo ro ka hlau ania ati chul maya ti chuan nula hmel tha chuan thil thlen dan zong te chu soita veka an mi khwal ho te chuan an ngei dan thaw ve an du ta a an jinga din hun sang ber mai chuan mom taka hnoya hal ni ro se a han tia midang zong te chuan a thalutuk halum ngei turani an lo ti dual maya ti chuan chu doi thiam pitar chu an mana thing an ron la khoma khopui leili lai taka chuan an halum ta ti chuan an hoa ama ai ro pui zokin in nei na chu an lom ta ani kha zong kha ni e top ta